Tun tum chu hriat zauna ni pah fawmin khawvela hmun mak leh tihbai awm pui pui chanchin thenkhat ka rawn thehkhawm ve leh thung dawn a ni. The Giant Causeway He hmun hi sci-fi movie ah te pawh kan hmu fo mai. Star Trek movie ah te pawh lo hmang ta se thil mak a ni miah lo ang le. He hmun khawkrawk si nalh bawk si hi Northern Ireland ah awm a, Antrim Plateau hmawrah awmin Causeway Head leh Benbane Head ten an kar cheh. Hetiang lungpui ban hi helai hmunah hian singli lai mai an ding thup mai a, tuifinriat luhna rahbi te pawh an ang hial awm e. He hmun mak tak mai hi kum mak ta duaih 56 ral ta Paleogene period ah khan an lo insiam tan daih tawh a ni. He lungpui ban lo awm theih chhan ber chu tlangkang atanga lei sa, tuisa rawn tawlh chhuak chu tuipui panin an tawlh luang hlawm a. Amaherawh chu tuifinriat nena an han intawh chiah khan lo daiin an lo khang a, tuna kan hmuh ang hian an lo awm ta hlawm a ni. Beisal inthuah tam tak te chuan ban ding hi an lo siam a, heng ban inkara nekna nasa tak chuan tuna an pian hmang ang hi an lo neih tir ta a ni. Ban pakhat hi inchi 15 leh 20 vela lian te an ni hlawm a, an san zawng hi feet 82 te an ni hlawm. A sang deuh te phei chu feet 330 lai te an ni thei a ni. Kum 1693 atang khan he hmun hi zirchian a ni tan a, helai hmun hi humhalh tlat a ni bawk. An humhalh chhan hi a hmun mawi vang a nih mai bakah helai hmunah hian sava chi hrang hrang 50 leh hlobet thil tho chi 200 chuang an awm vang a ni bawk. Kum zabi 19 ah kha chuan helai hmun chhehvelah hian mihring te an cheng thin a, tuna erawh tumah an cheng ta lo a ni. He hmun hi kum tin tourist 300 chuang zetin an tlawh ziah thin a ni. He hmun hian thawnthu ngaihnawm tak a nei a, Irish milian Fionn McCumhaill chu Scottish milian Benandonner chuan a cho tlat mai a. He chona hi Fionn chuan lo pawmin an pahnih hian an intawh theihna turin heng lungdawh sang te hi lei anga siamin Ireland leh Scotland a dawh zawm ni awm tak a ni. Thawnthu ah pawh hian sawi dan chi hnih a awm leh a, pakhat zawkah chuan Fionn hian Benandonner hi beiin a hneh a, pakhat zawkah chuan a aia palian zawk a ni tih a hriat hnuah chuan Fionn hi Benandonner hlauin a ber thung. Fionn nupui Seth hian a pasal hi naute angin cheiin naute khumah a thuk ru ta a ni. Benandonner-a'n naute lian tak mai a han hmuh chuan a pa Fionn chu milian zingah pawh lian leh zual a nih a ring ta a. Hlau tak chungin Scotland-ah a kir a, Fionn-a'n a um zui lohna turin heng lungdawh sang hi a ti chhe zui ta bawk a ni. Bolton Street He lui hi pawn lam atanga han en mai chuan a nel awm viau a, a dam duk ni te pawhin a lang ve tlat. Yorkshire khawthlang leh hmar lam ramri dai dangtu niin Mizo ten khua vang ri kham kan tih ang deuh kha a ni awm e. Helai hmunah hian rul te pawh hmuh tur tam tak an awm. He lui hi Wharf lui peng pakhat a ni a, a awmna hmun tak hi Bolton Abbey, Yorkshire-ah a ni. A lui luang hi a zau lem lo a, mihring tan pawh a ko tlang leh lamah hian a zuan kai mai theih. Pawn lang viau anga a lan avangin helai lui tlawhtute tan pawh hian inchiah dai tura tui a luh mai a chakawm thin reng a ni. Amaherawh chu he tui dam diai anga lang chhungah hian thihna chuan a lo chang reng emaw tih mai tur a ni a, mi tam tak nunna a la tawh a, a dam khawchhuak te tan pawh tawnhriat rapthlak tak a ni bawk. Bolton Street lui hi a zim viau mai a, a luan dan pawh a dangdai viau ni tur a ni. Lui tam tak ang lo takin a phei zawng ni lovin a ding ngilin a luang a, chuvangin a lan dan aiin a thuk daih zawk bakah tui pawhna leh hipna a chak em em bawk. Chuvangin mi tam tak a lo bum tawh a, zuam takin he luiah hian an cheng a, mahse a lo dawlh hmiah ta zel a ni awm e. Puk thuk tak tak leh thil kua a awm tam hle a, helai hmunah hian mihring leh bawlhhlawh tam tak an tang thin bawk. He lui hian nunna tam tak la tawh mahse tlawh a hlawh viau tho a, ram va chal deuh leh pawn lam nuam ti mite chuan an la luhchilh reng tho. Kum 1998 ah khan thil duhawm lo tak a thleng a, he lui ko tlang velah hian nupa pakhat an kal dun mai mai a, thawk leh khatah lui hi a lo lian thut a, minute rei lo te chhung lekah feet nga velin a lo sang thut. Lui hian lain an thih phah ta a ni. Kum 2010 ah khan mipa naupang pakhat chu he luiah hian a lo tla hlum tawh bawk. A luan dan hmang hi a inthlak thut thut reng a, zuam sual awl tak a ni awm e. A chang leh liver te a awm thul a. A chang chuan chak tak tak hawi lam hrang hrang neiin a luang fua fua a, tui lian te a awm thut zel bawk. A luan dan a mak em avang hian he luia lung awm te pawh tui hian a ei ral chak hle bawk. Chuvangin he lui thuk zawng hi hriat mai a har tak zet niin an sawi a ni. A ko tlang inkar hi a zau vak lo avangin zuan kan mai an ching thin a, mahse a hlauhawm hle a ni. A ko tlang hi hnim huhin a bawh avangin a nal hle a, tui a tlak palh chuan inhai chhuah leh a har hle. An tlak tawh chuan luiin a duh hun hunah a rawn vawrh lang mai thin a, luia tla hlum zingah hian an taksa hmuh chhuah miah loh pawh an awm nual niin an sawi. He lui mawnga pukah hian an ruang a tang emaw, an ruang chu tui nekna chak tak chuan lui mawngah a nem bet tlat te pawh a ni thei e. Tunah phei chuan he lui chhunga luh hi khap tlat a ni tawh nghe nghe. Thi hmasa bera a lang chu kum 1954 ah khan mi hausa fapa pakhat chu a ko tlang lehlamah hian zuan phei a tum a, mahse luiah hian a tla ta a. Lui chuan a dawlh a, a ruang hi hmuh a ni leh ngai tawh lo a ni. Thenkhat chuan he lui hi a hrang niin an ngai thung. Lake Natron, He dil hi khawvel dil zingah chuan a nel awm loh ber pawl a ni mai ang em le? He dil hming thang tak si, tihbaiawm tak ni bawk si hi Tanzania rama Ngorongoro District chhunga awm a ni a. Dil al em em mai leh alkaline tamna hmun a ni a, a hmingah hian Lake Natron Basin an ti. He dil chawmtu ber chu Wasogero lui niin a thuk lem lo a, feet kua leh inchi riat chauh a thuk a ni. A zau zawng pawh hi tui a khuah tam leh tam lovah a innghat. He dil hi kilometre 57 a thui niin kilometre 14 zau a ni thung. Ruah tui a hmuh dan hi a mumal bik lo va, he dila khawvawh leh lum dan hi Celsius degree 40 chung lam te a ni thin. He dil chhe velah hian thlai leh hnim hring vel a tam vak lo a, mahse tlem a zawng erawh an awm ve. He dil tlawhtu hi an tam viau tho mai a, he dil-a thi ta nungcha te hi milimah an chang deuh zel mai a. Calcification an tih hmangin thil khawnah an ruang te chu an chang ta thin a ni. He dil-ah hian sodium bicarbonate a tam em avangin ruang te hi mummy-ah an chang zo ta thin a. He dil hi a sen rumna chhan ber chu he dil hian alkaline a pai hnem vang a ni. Nipuiah phei chuan thisen ang maina sen dan hi a chiang bawk si a, mi an thah te an paihna dil emaw tih mai tur a ni. Mihring tan chuan he deal-ah hian phur vanga chen ve ngawt chi a ni lo va, kanghlai erawh an tamin inthlahpunna hmun atan he deal hi an hmang tangkai tak zet thung si a ni. He deal-a tui luang lut te hian luan chhuahna an nei leh tawh lo va, tui hua an chan chiahin he deal hi an chhuahsan thei tihna a ni. He deal-ah hian chemical chi khat, natron, sodium carbonate leh baking soda inpawlh a tam viau mai a. He dil nel awm loh takah hian nungcha cheng pawh an vang pharh mai. Sangha chi khat, Alcolapia latilabris, algae leh heng algae te chaw a ring kang hlai chauh an awm. He dil danglam tak maiah hian sava pem thin te pawh an tla fo mai a. He dil lan dan dang tak hian bumin engmah a awm lo emaw tiin an thlawk tawp zel niin a lang. He dil-ah hian thlawh theihna pakhat pawh a lo che sual tawh a, he thlawhna pawh rei lo teah dil tui hian a ei chhe nghal vek. Khua a ro a, tui a lo kam deuh chang hian he dilin a tihkhawng nungcha te chu vau kamah a len chhuak ta thin a ni. Tum khat phei chu sava za chuang vau kamah a len chhuak hial a ni. He dil-ah hian a bikin thlawk chi nungcha te an tla hnem viau ni tur a ni. He dil a tla apiang tan chuan dam khawchhuah ngaihna a awm miah lo niin a lang. He dil hi a danglam avangin a kianga hmun te chu a reflect nasa em em a, nungcha te tan pawh dil ni lovin khawmual emaw tiin an pen lut tawp fo niin a lang a, he dil hian sava bakah ramsa dangte nunna pawh a lo la tawh thin a ni. The Dead Road, He kawng hi North Yungas Road an ti tho a, Bolivia ramah a awm. He kawng hi La Paz leh Coroico zawmtu a ni a, kan hmuh ang hian lirthei tlan tan pawh insul pelna tur kawng zau lai a tam lo hle awm e. Mizoram pawh tlang ram a nih avangin hetiang kawng hi kan nei nual niin a lang a ni. Chet sual a tlan liam vaih chuan a thlang fit 2000 vel tlak thlak vang vang a ni mai. He kawng hi single lane a nih avangin lirthei khalh thiam tak tan lo chuan tawng pawng zuam ve ngawt chi a ni lo ang. Lirthei tawh tur awm lo pawh ni se a zim thawk khat a, a kawng hi a mam lem lo bawk. Lirthei insul pel a ngaih bawk thin avangin ruah leh tiau chhum zing an hrang bawk si a, hmanhmawh taka tlan chi pawh a ni kher lo ang. He kawng hi khawvela kawngah chuan hlauhawm ber te zinga sawi a ni nghe nghe. Mel sawmnga thui, he kawng hi a hming lamah pawh The Dead Road an lo ti hial mai a, a hlauhawm zia leh nelawm loh zia en phei chuan a inhmeh hle awm e. Zan lamah phei chuan tlan ngamna chi a ni lo mai thei a ni. He thihna kawngah hian nunna chan pawh an tam na ngiang mai, kum tin thihna zahnih atanga zathum chu a thleng ziah niin an sawi. Tunah hi chuan tlema huaisen leh vah vel nuam ti adventure seeker ho ten bike leh bicycle hmangin he kawng hi an zawh cham chi thin a. Hman deuh ai chuan tunah hi chuan a kawng hi a him deuh hlek tawh zawk niin an sawi bawk. Ruah, nal leh tiau chhum zing mai bakah lei min awm thei reng a ni bawk a. A kawng zau zawng hi fit sawm aia zau an awm lo tlangpui bawk. A ngil vek lo leh nghal a. Kan ram ang bawkin kawng kawi a tam hle. Kum sangkhat zakua sawmkua pali hma lamah phei kha chuan driver zathum chuang hi kum tin an thih phah thin a ni. He kawng hi Paraguay mite sial a ni awm e. Kum sangkhat zakua sawmthum bawr velah khan Chaco War an tihah Brazil nen an indo laiin Paraguay mi tangte chuan he kawng hi hmanhmawh takin an sial a. Bolivia capital La Paz a pawh avangin sumdawng mite chuan an truck te nen inhralh tumin he kawng hi an zawh fo a, an che sual fo bawk. Kum 2006 hma lamah phei kha chuan Coroico atanga La Paz panna kawng awm chhun a nih miau si avangin zawh ngei ngei a ngai a ni. Kum 2009 atang khan sorkar chuan kawng thar a lai a, lirthei pahnih leng Tu len a ni nghe nghe. He kawng hlauhawm tak hi tun hma ai chuan a zau ve deuh tawh nia sawi a ni a, amaherawh chu thihna a la thleng leh zauh zauh thin tho a ni awm e. Mihring nuna tam tak suattu he thihna kawng hi Mizote chuan kan hlau em em kher lo mai thei a ni. The Door to Hell, He khuarkhurum alh vut vut reng mai hi hremhmun kawngka tiin a hming an phuah hial mai a. Dirish, Turkmenistan-ah a awm. A khuar hi a zau hle mai a, meiling chhek khawm ang maiin a vam ham reng mai. He hmun nel awm loh zet mawi tho bawk si hi Karakum thlaler lai taka awmin a zau zawng hi feet 230 a ni bawk. A alh hi a tawp hlei thei tlat lo mai a, chhun zan zawmin a alh reng mai a ni. Heti a awm chhan hi khuanu rel a ni lo va, mihring sul hnu vanga awm a ni thung. Kum 1971ah khan Soviet scientist-te chuan he thlalerah hian thil hlu leh man to tak oil an dap a, an tum loh leh rin loh takin he hmuna methane awm teuh mai chu an dap pawp ta thut mai a. Lei an verhna dawhsan chu a chim a, tichuan he khuar lian tak mai hi a lo awm phah ta. Chu bakah he methane gas hi boruakah a rawn chhuak ta a ni. He gas hi a hlauhawm theih ve tho avangin scientist te chuan he gas awmna khur hi an ti alh ta a. An ti alh hian methane gas hi a kang ral theiin an ring. Kang ral tawk chu awm tho mah se a lo tam ngang mai a, kum 40 leh tih a lian hnuah pawh he khur hi a la alh ta reng a ni. He khur hi meter 30 a thuk a ni a, tlangkang ang mai tiin mei alh lah a alh ri hlup hlup mai lehnghal. Han din hnaih phei chuan a sa em em mai niin an sawi. Khur sirah chuan mei alh te zawk an awm thlih thliah mai a, a lai takah chuan mei alh lian bik pahnih an awm bawk a, hei hi scientist ten tum loh taka an tih kuak palhna lai tak chu a ni awm e. Helai hmun hi a eng pup mai a, mithiam thenkhat chuan he khuarkhuruma lei hi zirchian atan an la bawk a, lei la turin invenna thuam tha famkim nena han luh pawh a awl ai lo hle awm e. Awle heti chinah hian kan duh tawk leh phawt ang a, a dawt leh chhuak tur i lo chang leh ngei dawn nia.